Falung Pasaltha Kap Hranga then 11na Ziaktu M Lusei Palian Hringfate chawlh hahdamna zan hun a ral a, Khua thiang e tiin ar chu rawn khuang thliai thliai a. Seifate tuala zan lam rawn vak thin hringmi mit a hmuh hleih thei lo ho pawh chuan Khawchhung chu an ṭin san ta. Uicho te lah chuan zan lama rawn vak tawh lo tura lo hrilh niawm takin tuikhur kawng lamah chuan an bauh liam laih laih a. Ni, khawchhunga an chhungte hi ngaiin an zan mu lai hi an rawn thlir ve fo ṭhin a ni. Kaphranga te ho chu hma takah thovin Pasalṭha Chenhranga ho chuan kawtchhuah lam an pan a. Pasalṭha Chalbuanga pawh a ṭha tawh viau mai. A nui deuh hui tawh mai a. Chenhranga chuan hma hruaiin mahni khaw lam pan tur an ni bawk a, an hmanhmawh ve deuh a ni. Silai lah chu an hawn tam viau mai a, an khaw tan chuan a chen fak awm ve hle ang le. An lal chung liana chu a lo lawm ve viauin an ring a. Nghahrah lui thleng thla se a ral leh lama a mawng lama her letin an rambuah chuan an lut mai dawn a. Khan hnai lam an zawh zawngin zanriah bawp man hmanin an khua chu an luh hman an ring a. Lungli kham lo lama hel kualin Pasaltha Chenhranga chuan a cho ak thlawh kawng zawhin a kalpui a. Chutih laiin Vanthanga chu ruak riau hian a inhre pek a, a awm dan chu a duh dan a ni ta bik hauh lo mai le. Kawrte tui thatna laiah chuan tukthuan an buatsaih a, tlangval an thahnem bawk a, an ri suau suau mai. Kar lovah chuan an bawl zo va, Pasaltha Chenhranga chuan, Naute u, ti teh u, i bar thuai thuai teh ang. Khaw lam hi kan chhuahsan rei mah mah tawh nia. Zanriah bawp man hman tal lui tum teh ngu. Rammu kan ni tho na a, bawlhla pawh cham lovin khua kan lut dawn nia. Khaile, tumah kha insum lo ula, heng huna chaw kan bar that hi kan taksa hian a that pui teh mai nia. Lai pawng thle lawl lawl khawpin bar ang aw le, tiin tlangval ho chu an fuih a. Dampui lam atangin sarep an ak haw nual mai sia. Chung an sarep te chu meiah chuan thuk phumin a rim ringawt pawh chu tui a ni. Pasaltha chen hrang an a bar hnu chuan tlangval ho pawh chuan an bar ve ta. Taksa awng lai hnawn ni bawk a, an ri mial mial mai. Tukthuan an bar zawh chuan chawchhun tur an fun a. Vaibel te zu an thu chawlin Pasaltha chen hranga chuan Chalbuanga leh Kap hranga Vanthanga te chu an hui fal a. Chutah Chenhranga chuan, Ka ngaihṭha thei hauh lo mai. Dampui lam chu eng pawh ni se, kan khaw lam ka ngaihtuah riau a ni. Hmelma lam kha a hlawm chuan an chein ka ring lo na a, pasal ṭha dehkhirh tak tak nei ve tho an ni a, rawl ral an chet ka ring khawp mai. Keini ni ta ila chu chu kan tih dan tur a ni. Nghahrah lui ka ila hnu bih tur in siam ila that ka ring. Chu chu enge kan ngaihdan le? Tiin a ngaihdan dik tak chuan phuh chhuak a. Pasal tha tei chuan buaina lo thleng tur hi an dawn lawk thiam thin reng a. Chu veleh pasal tha Chalbuanga chuan, Nia, ka pachen, I ngaihdan chu ka pawm zawng tak a ni. Keimah vangin kan cham rei ta a inthlahrunawm khawp mai. Vanthanga te, Kaphranga te nen hian hnu kan rawn bing e. Tlangval ho hi nang intlangpui mai la. Tiin Vaibel chu an pak kak kak a. Han hnar khu chhuah zui ham hamin Pasaltha Chenhranga chuan, E, ni lah lo ve a. Vanthanga te nen tlangval te in lo tlangpui ang a, hei silai fung tam zawk hi in pung a, tichuan tlangval thenkhat nen hnu kan lo bing e. Hei hi hmelma lam an tla lut e tihna ni lovin inven thawn thil a ni. Ka sawi ang chuan kan kal ang, tiin thu chu khar ta. Khua tui hul lo nen an hnu hma chu lang chiang duh viau mai. Tlangval ho an an eh that chuan a pherh veng vung zel mai a. Le hmin bawk a ni. Vangvat lah chu duhthusam a ni a, an inthian mawlh mawlh mai. Chawfak hun tawh takah chuan nghahrah lui chu an thleng a, a hnar lamah ruah nasa tak a sur ni ngei tur a ni. A kuang a lo la zau viau mai a, pumhrut thlun ting chu an ngai ve dawn ta. Pasal tha chuan a tih tur a hai hauh lo va, hrui an chhat nghalin. A kokiah chuan a bat liam a. Tlangval ho lain el phak an ngai lo, an thlir vawng vawng mai ni. Ral lehlam chu kaiin hrui chu thlung ta. Chutih lai chuan ruah rawn baw leh in han ngaihtuah phei chuan khawi ami zo zai nge le tih mai tur a ni tawh a. Hruia thlun zawh chuan a bul vel han thlir kual in a hlauh ang ngei chuan hnu hma thar a hmu ta tlat mai le. Pasaltha Chenhranga te chuan an silai chu an lu chungah lek in tih huh hlau tak chuan zawi muangin tui chu hleuh titih chuan a rawn phei a. Reilote hnuah chuan pasaltha chen hranga pawh rawn kai pheiin tui zangkhau a awm lo chu an van nei ni. Fur lai hi zawngin lui kuang hi a zau viau thin reng a. Chen hranga bulah chuan kap hranga'n hnua hmuh thu chu hrilhin an pahnih chuan an chian a. An ner dun sak mai. Tlangval ho pawn rawn kai kim ta tih chuan pasaltha chen hranga chuan khaw lam pana hmanhmawh taka khan lo veng turin Pasalṭha Chalbuanga te, Vanthanga te leh tlangval eng emaw zat chu tir a. Hnuchhui tur ho tlangval hming chuan lam nghauh nghavin rei khawmuang lo chuan an inṭhen darh ta a. Pasalṭha Chalbuanga te pawh sanghar mawnga sairawkherh a perh ang mai chuan an duk chho par par mai. Pasalṭha Chenhranga hian Kaphranga hi a ring tawk hle mai a, hma hruai tir a. Ani lah chu hnuchhui kawngah duhthusam a lo ni a. Chawnga leh Buanga te ho chuan zui nghalin, mahse an duang chuan an sawt thei lo. Ruah chu hmelma lamah tang a ni ngat mai. A tam telh telh mai si a. Pasaltha Chenhranga chuan chawlh rawtin thing lian tak hnuaiah chuan an ding far mai a. An silai chu a huh lutuk an hlau a, an theih ang ang chuan an thupin Meilung a ṭek theih loh ngat chuan silai hi a ho vek zel mai a. Chuvangin an silai tih huh hi an hlau em em ṭhin a ni. Changel hnah hlai zet mai chuan khum far mai a. An rilru erawh chuan zamna chhe te mah a awm lo thung. Hmelma te laka tlawm nawn chu an tum lo hrim hrim a, a duh pawn duh hek lo. Chelna chuan a chen chilh mep mep tawh zawk a ni. Vaibel lah lak kai chi ni tawh si lo. Changel khum chuan an ding far mai a. Hmuam dah vel a nih chuan khawpui chu ri kal ta ruih ruih a. Kap hranga leh chawnga chu inmelh rulhin ruaha an dawn tan tih chu an hre thei a. Ruahan hnu chuan ruah malthing a la cham far tluk tluk kar a. Lei chu a hma aiin a nal ngei dawn a, ke zungpui a tangkai hle tawh dawn a ni. Kaphranga chuan hma hruaiin hnu chu an bih leh ta. An hnuchhui lai chu uluk taka thup a ni nen, chu a chhapah a rua tla teuh mai sia chhui a har khawp mai. Kaphranga rilruah chuan Pualawi lama sai pek puk chu awm vang vang a, chu lah chu an la hlat phian mai si. Khua lah chu a tlai viau tawh mai nen, Chenhranga chu ding ta. Han hawi kual vang vangin, Titeu, eng kan ni dawn lo tlat mai. Meichher lah han puah mai tur a awm si lo va, khaw lam hi pan phawt mai teng u. Varṭiana chhui tura chhuah leh hi a ṭha zawkin ka hria, a ti ta nge nge a. Chu chu thil awm tak a ni. Zan lamah meichher an chi dawn se, hmelma lam tan kan nuam dawn lutuk a. Chu chu pasalṭha rilru chuan a dawn phak tlat a. Pasalṭha chen hranga thu ang chuan mual zingzum lam nak pekah chuan an invalh phei a. Khiang lui bul hnah thial zawl chu an zawh chho dawn a ni. Khawlo venhim chu an tih tur ber a ni ta. Kap hrang rilru erawh chu a dam chiah lo thung a. Mahse, pasalṭha thu an hnial chu a tum bik lo. Hmanhmawh takin khaw lam pan chuan an kal ta ngat ngat a. Hetih mek lai hian Mankunga chuan, Dara, chu ral veng chu an awm ngei emaw? Tlak lam mual te in fang em? Tiin a thal fang chu chul hauh hauh mai a. Lunglian tlangval Dara chuan an pasal tha chu zah hmel taka an enin, Ka pa man, a theih dan berin kan hnaih a. Pasal tha kum upa lam tawh pakhat hian a ral ven buk chu tlawh sek a, min hmu teuh khawp mai. Tin, tlak lamah khan kan hmu lo. Khan hnih chiah a awm niin a lang. Ṭi deuh dak chuan an ti a. Saipek pukah chuan mei an chhem hluah mai. Ruah lah chu pu ko tlangah la far tluk tluk a. Khua lah chuan thim lam a pan dawn ta. Khawserh Lal fapa Lalvunga chuan, Ngah nge maw kan hmanhmawh duh ang ni? An Lal fanu Saiding i ru chhuak tur kan ni a, faisa ni se kan ngah a, kha sakhi sarep kha ei tlek tlek ila ni mai lawm, a lo ti ve a. Lunglian tlangval te chhan zawng chuan a tawng chhuak ve a ni. Pasaltha Mankunga chuan, Kan pasaltha lu la a, an lu khaitu te hi ka la hmachhawn ngat ang. Ka lai hi dam thei reng reng hleinem. Hun remchang chu ka hmu mawlh ang, tiin a vaibel chu an fawp hrawk a. He pasaltha zet hi zawng A hmachhawn tawh tlawm theih loh a la nei miah lo a ni. A hmaniin Chamtlang ram chhung an lut a, Mualsang khawhlui chu hel vakin mahse khuaram a lo ni tawh nen khan atangin Chamtlang chu an pan kha a ni a. Pasaltha Chenhranga te khan chhui zui zel ta se chuan an kual ve ngawt ang le. Ruah han tla te kha Lalvunga te ho tan chuan malsawmna a ni ngawt tawh mai a. Mahse hmalam hun chu hriat a ni si lo. Lal fanu sal kain an kai hawng a, mi lu an khai dawn nge? An lu chu an lo khai zawk ang le. Khawserh tlangval huaisen Aikunga chuan, Min hlauva khi chen lo insuan ta chu an lo inchhek ve thei ngut dawn em ni? Tlanga thlifim khi an ring mai tihna nge nia? Hmusit tak leh nui deuh hui chung chuan an ti a. Tlangval pakhat chuan, Khai, chutiang kawngah chuan an hlauhawm let thei zawk tawh nia, han chhut chiang mah teh. Hei, min chet khalh a, anmahni vang a ni lawm ni, kan thawh chhuah kan buai em em hi. Kan pasal tha te thisen rulh let tuma thawk chhuak kan nih hi, a rawn ti ta fuk mai a. Lalvunga chuan ip zawk zawk chunga lo ngaithlain thil nihna dik tak chu ni miau mai si a. Chu veleh Pasaltha Mankunga chuan, Ekhai, hmanah lah khua tih tlak pawm lova kan va siam tawh hnun nia, Hriangzawl leh Kelkhum vanga indin thar leh mai mai an nih khi. Hlau reng reng su. An lal fanu ru chhuak ila an khua khi hal zui nghal a nia ka duh ni. Zing khuan var sela. Keimah nge inkhan tha zawk chu ka han zawng e, a ti leh hmuar hmuar tawh mai a. Lalvunga pawh a lo bu nghat nghat mai. He pasal tha zar zo hian hming that a hlawh thei dawn tlatin a inhria. Chamtlang Lal fanu sal kaina kai hawng a, a duh dan danin a che tawh mai dawn a ni. A ngaihtuahna kawm chuan a nui chhuak ta vur vur a. Lal fanu kaihhaw nan chuan zan tam riah ngai mah se pawi tihna a nei lo. Hetih lai hian Pasaltha Chalbuanga te chuan khuan lut tawh a, an boruak avang chuan bawhhla pawh an cham ta lo va. Tlangval pawh intir lawk lovin Vanthang ho chuan hmanhmawh takin an kal a. Lal in chu thlengin Upa Vunga te, Khaia te leh Thangchhuana te chu an lo thu far a. Chamtlang Lal fanu Saidingin him taka a nau an hmu leh chu a lawm ve hle mai. Lal chhungkua te pawh an hlim tlang a. An thangna chin leh an thil tawn te chu an lo hre nual tawh a. Silai fung thahnem tak nena an lo kir chu an lawm tak zet a ni. Lal Chungliana chuan a fapa leh pasaltha Chalbuanga chu han en vung vungin thil awm dan tur chu a hrethiam deuh ruak a. A fapa hnenah chuan. Vanthang, engtizia nge in va kim lo ve? Chalbuang, thil thleng a awm nge ni? Kan tlangval te an kim tlat lo mai a. In thu haw lam chu an ti chiang vat teu. Silai fung lah chu in rawn hawn hnem viau mai sia, tiin Chalbuanga leh a fapa chu an melh tawn a. Vanthanga chuan Pasaltha Chalbuanga chu lo melh rawn ve thungin, chutah thil kal dan engkim chu Chalbuanga chuan a sawi ta. Chamtlang lal pawh thinrim tan hle a, a vaibel a fawp sek tawh mai ni. Rawlral a chet tum ni awm tak hnun hmuh chu chian vat sen duh tlang a. Chutih rualin Pasaltha Chenhranga ten an rawn bih nghal chu an thaw veng huai mai a. An chanchin chu ngaihchan phawt ni se, khua lam erawh chu uluk taka ven ni se an ti ta a. A hma pawhin Pasaltha Thangchhuana'n a ral ven buk hi a tlawh awl lo tawh a ni. Rawlrala che chhuak tlangval tlem an lo kir tih chu khawkhah chuan a khat nghal a. Chumi hnu lawk chuan tlangau chuan tumah ram lama liam lo tur leh Rama awmsa te pawh a rang lama ko haw turin a rawn au ta. Chu ralṭitna thu chuan a fan ril nghal viau mai. Khua chu an buai nghal deuh nak a. Valupa leh pasalṭha te pawh chu insiam rem nghalin an khaw luhna khanah chuan a then an liam a. Rama riak te hruai haw dan tur te pawh chuan relin zanriah bar khamah liam nghal ni se an ti ta. Vanthanga te ho kha hmanhmawh taka tlan an ni bawk a, unau hmelhai velah khua chun thleng hman a ni. Khua thim viau tawh tih chuan Pasaltha Chenhranga chuan chawlh a rawt ta. Kaphranga te Chawnga te ho bulah chuan thuin Kaphranga hnenah chuan, Hmelma lam hi chuti mai lan tum an ang lo riau va kan hriat chu thinglu bul ngaw lam hi zuk hrut leh tur a ni. Amaherawh chu fimkhur deuh chu ngai ang. Engpawh ni se, lenghawn arkhuan hun chuan kan lut hmanin ka ring a. Lal hnenah thu thlen phawt ila, han ti bal balin Chawnga chuan a lo chhang a. Nia, a mak hle mai. Hnu lah chun thup viau mai sia. Khawhlui lam an pan hmasa niin ka hria. Mahse ka chiang ngam bik lo, a lo ti ve kha va. A ngaihdan chu a awm ang viau mai. Pasal tha chen hranga pawh han bu nghat nghatin khawhlui lam a lo ngaihtuah miah lo mai chu mak a ti deuh a, a nui ta suk mai. Kap hranga chuan a rilru chu sawi chhuak hauh lo thung a, a ngawi ngal ringawt mai a. Tul zualpui an zawv a, rawl ral a che turin an chhuak a, duhthalin an che ta ngei a. Amaherawh chu a ken tel a lo la tam viau mai sia. Chen hranga pawh a ding chhuak leh ta nalh mai. Tiru le, khaw lam i pan phawt mai teng u, kan hmanhmawh ngai tawh a ni, tiin hmeichhera chu lek sang a. Alh tha viau lo leh nghal. Kap hranga chuan melh zauhin an hnu dal turin a duh tih a hriat a. Tlangval ho chuan pasal tha chen hranga chu zuiin Kap hranga leh chawnga chuan hnun dal a. An fimkhur kher mai. Kap hranga chuan thim thamah pawh ngaw chhung chu thui tak a hmu thei a. Mahse engmah sawi chhuak lo. A danglam hret hret a ni tih chu a inpawm thiam a. Dampui lama an sapui bawk khan a rilru chu luh a ni. Keimi nih chu ring nghet hmiah tawh a. An pasal tha se an hnu thup tlat mai te. Pasal tha Thanpuia'n chhui zui lo tura duh viau mai te kha chhan tha tak chu awm a ring a. Lenghaw arkhuan hnu zanlai arkhuan hma deuh siin a ralven buk chu an thleng dawn ta. Pasal tha chen hranga chuan a aw han thian kharh kharin ral ven buk lam chuan an lo hmu reng tawh a. Lam kal te kha an lo hmuh tawh vangin an lo ngaichang deuh reng tawh zawk a ni. Valupa chu ral ven buk atanga rawn chhuakin lal in lama an lo ngaihchan thu chu rawn hrilh a. Chen hranga chuan, Ni rawh se, kan za tlang a ngai chuang lova, kap hranga te ho nen hian kan tlang ang a, Tlangval ho hi a zah ve zawl buk ah phei se, a zat ve nan pui dawn cheu nia. Kan fimkhur tlan a ngai a ni. Buh lu chu ai hmain lo mar zawk ang cheu. Hmelma lam hi a rawn pen lut tur a ni lo. Han tiin rei lo te hnu chuan khawchhung lam an pan ta. Lal in an thlen chuan lal leh upa te chu an lo thu thap mai. An lo ngaichang reng tawh a. Pasal tha chen hranga leh kap hranga ten thut hmun an rem fel chuan Lal Chungliana chuan, E, chen hrang, kha eng in an le? In hnuchhui te chu mi engzat vel nge ni a in ngaih? Vaibel pak hluai chung chuan an ti a. Mei enga lan danah chuan a hmel chu thinrimna thuk tak a pai tia chiang a. Chen hranga chuan dam thlap hian, Lalpa, tam chun tam lovin ka hria. Khawhlui lamah khan an kual a, an hnu chu kan bih viau na a, khuain min thim hnan ta si a, khaw lam kan rawn pan san ta a ni. Zing fimah an hnuchhui pawl kan awm leng a, kan dang chep thei maiin ka ring. Khaw lamah hi chuan a rawn lut lo tawp ang, a lo ti a. Upa ho chu lo bu nghat nghatin Chen Hranga hian tun thleng thlenga an lo ngaichang chu zahthlak a ti deuh a. Mahse an tih vak ngaihna erawh chu awm chuang lo. Upa Zatawna chuan, Umm, chu tur chu ni. Tunah chuan kan ral ṭi dawn tihna a nia. Pasal tha te in hah hle dawn zawng a ni e. Ka rin aiin a rawn pawng hma riau mai leh nghal a. Khawser Lal fapa tel ve ngat se zawng rawn hling ula ka tih teh reng nen kan ram bawh chhung a ni tawh a, a chan tha zawk kan ni mawlh ang. Tiin a aw atang chuan a lai na hle tih a hriat a. Khawser Lal fapa an lam tel chu Upa Thangchhuana pawh a lo mengling nghal viau mai. Upa Thanghrima chuan, Aw le, kan ram bawh chhungah chuan an chian ula, duh leh sapui hualin kan hual ang a, kan sosan deuh phei chuan se chhunin kan chhun dawn nia. Kei ka lai dam thei meuh lo chu ni e. Naktuk lamah chuan ka rawn tel ve teh ang, a ti ta mai a. A tawngka rawng mah mah em tih dawnin an tawrhna kha an mitthla ah chuan a la cham tlat mai sia. Upa Thanghrima phei chuan a fate lungthu kim ngawt a chan a. Upa Thangchhuana pawh chuan a aw han thianin Lal lam chuan hawi a. Lalpa, hei pasal tha chena hi keiman ka zuk zui zawk ang e. Ram lama ka liam lohna chin pawh rei ta. An hnuchhui chu a harsain ka ring lo va, a tul leh kan valh hnan vek dawn nia, a lo ti ve a. An thu chu rum telh telh mai. Zanlai ara rawn khuan takah chuan rei lo te tal chawl turin pasal tha chen hranga te chu an chhuak ta. Zingkarah hmelma lam hnu chu an chhui leh dawn a ni. Hemi zan hian Pasaltha Mankunga leh tlangval pakhat chu khaw lam hnaih turin an che chhuak a. A thim viau naa hmeichher an chhi ngam si lo. A hnim bawk sia an dai sual ve reng mai ni. Khawvar hma chuan khawdai an thleng a. Tum neia hmanhmawh lo taka che chhuak tur an ni bawk a, chhel a ngai ngat ngat hle mai. Khawvar hunah Chamtlang khua duh tawk a chian a, Lal fanu ruk chhuah dan tur ruahmanna chu siam an tum a. Hriang kung lian takah chuan lawnin an thu ta a. Rawl rala chet chhuah hi chhel a ngai em em mai a, chaw leh tui lo pawha zan tam tak thang te ngai a. Pasalṭha Mankunga pawh chuan a thal a hum rauh rauh tawh mai. Zingkhua lo var chuan Pasalṭha Chenhranga te lo sawi lawk tawh angin Upa Thangchhuana te inah chuan an innghak khawm a. Upa Thangchhuana chuan Pasalṭha Chenhranga hnenah chuan, Chu ka tih muan chan chei hlau deuh tihna a ni maw? A awm viau e. Pasalṭha thu hnial zawng ka duh bik lo. Ralven buk lam hi ka lo tlawh leh mai nge. Pualawi lamah khan rawn inher ula, hei hi ngun takin ngaithla teh u. Rawl ralin che dawn ta ula, khawi lai hmun nge tawm nan in hman ang tih hi. Chuti chuan hnuchhui pawh nuam mai ang. Tunah zawng khawchhung rawn luh tum an nih hmel loh bawk a. Hei kap hranga tih loh hi chu mi fel tak vek in nia. Hmelma lam chu thu zawh fiah tur 2 khat bak chu Dah that vek mai kha sual lo a nia, an ti charh charh a. Mahni fate hmuh tlin a har zia chu a rawn lang chhuak leh ta. A nihna takah chuan Kap Hranga hi Chamtlang khua pasal tha te zingah chuan a ber a ni hial tawh ang chu. Vanthanga pawh thinrim ru tak leh zun phuartu nei si chuan a thu ve ran mai a. Pasalṭha Chenhranga hian se sarih veng tawk Chamtlang khuaah pawh a ber kai ṭhiau te chu thlang chhuakin Lal fapa erawh chu a kal a phal ve tlat lo mai a. Vanthanga pawh chuan a ti lui duh ta bik lo. Dai lam leh an lo lamah chuan an lo awm thung dawn a ni. Ni pawh palian deuh khap chen vel chuan a rawn kang ta. Chaw te funin Pasalṭha Chenhranga te ho chu an chhuak ta. Sakhi sih peng an thlen chuan Kaphranga leh Buanga chuan hma an hruai ta. Chutih lai chuan Ralven buk leh khawchhung lo thlir rengtu Pasalṭha Mankunga chuan Pasalṭha rual khat rawn chhuak te chu a lo thlir a. A rilru chu nuam lo viau mai. Khaw lam duh tawkin an thlir ta bawk a. A tlangval hruai nen chuan Saipek puk lam chu an pan ta. An hmanhmawh khawp mai. An hnu pawh an thup hlei thei lo a ni. An kalna hnu chu rawn chhui fuam ngat se zawng an hmu rang khawp ang le. Pasaltha Mankunga hian Pasaltha Chenhranga te ho hian an rawn chhui chhuak maiin a ring a. An tawmna puk thlak a ngai tih a hrethiam a. Rawl rala chet chhuah chiah hi chuan awmna ngaia rei tak awm hi a fuh lo thin reng a ni. Saipek ngawpui pan chuan zu hrei haw lam ang vang vangin an liam a. Pasaltha Mankunga chu a ngaihtuahna a kal thui khawp mai. Riahbuk khuarna chu an zawn a ngai leh dawn tihna a ni. Nin Vanlaizawl a thlen chuan an tawmna puk an thleng a. Lalvunga ho chuan lo mu zal mai maiin Mankunga te ho chuan hmanhmawh takin thil awmzia chu an sawi a. Puk chhung awmte chuan an lo ngaithla thap mai. Hmanhmawh takin tukṭhuan chu an buatsaih ta a. Chutah Lalvunga chuan, Eng nge mawle, a rawn thleng ngei ang tihna pawh ni lova, ngah nge maw ui cho dawi zawk ang maia kan tlan chhiat kher ang ni? A lo ti khauh mai a. Pasalṭha Mankunga chuan, I duh chuan i la awm thei alawm le. Chet lak awlsamna hmun kan zawng dawn a ni mai a, kan vai kal kher pawh ngai lo. Helai awmtein van duaia inlu inchan ta nih pawhin ka mawhphur a ni lo ve. A lo ti let fawk mai a. Lalvunga pawh hnar a khawn ang hlauh a ni ta. A thu lah chu a chawn do sa nuaih tawh mai a ni. A hnial thui ngam bawk si lo. Chutan han insiam tan chu leh an hmanhmawh deuh nge ni? Dara chuan a silai sawh chu tum loh deuh mai hian a ti puak palh ta tlat mai. Zen chauh a la thun hman zawk a, a vannei zawk a ni. A hmain a huh vanga pho tan kha a ni a, a duh aiin a lo hem na mah mah ni tur a ni. Chu zawng an hnu rawn bih mek te tan chuan puitu ni phak tawh ngei ang le. Puallawi mual zingzum lama awm mek pasaltha Chenhranga chuan hla taka silai thawm chu a lo hre phak a, han ding datin a bula rohnuna hnenah chuan, Saipek ngaw lamah sawn thawm ka hre tlat mai. Kaphrang, Saipek ngaw mawng lam rawn hrut ula, hnuna te ho nen hian khan ngi lam hi kan zawng e, fimkhur ang cheu, tia ro chu relin hmanhmawh tak chuan an liam nghal a. An ram bawh chinah zawng a rik hian an ri zung zung mai ni. Kha silai puak thawm kha kap hranga pawh chuan a hria. Fimkhur tak leh tlan titih chuan Saipek pu lam chun pan ta. An silai chu kah mai theih tur chuan lek chhuakin pasaltha chen hranga te pawh an hmanhmawh khawp mai. Hetih lai hian Saipek puk chhung awm te erawh chu an in en thap mai a. Pasaltha Mankunga chuan, Rang takin kan piah kawr te hnar lamah sawn tlan ro. Kan hnuchhui an awm tih ka sawi mawlh mawlh kha mawle. Hmanhmawh ro. A ti vin that tawh mai a. Lalvunga pawh a tlan chak chakah chuan a tang leh ta. Pasaltha Mankunga chuan a thal ngul leh thal fang chuan vuanin thawm rawn hnai zel lam chu an thlir a. Hmelma lamin hmun hnih atangin a rawn hual a ni tih reng a hre phak bik lo. An sul hnu chu thup hman a ni tawh si lo. Anmahni rawn hualtute chu a tam thei ang thal fang lo pek a tum a. Anmahni tawk zawng chuan a pen chhuak ve ta. Cham tlang lamin a rawn chim hma lutuk chu mak a ti deuh a. An hnu rawn chhui an ni na a. An hnu rawn chhui pawh ni se an hnu chu hlui viau tawh dawn a. Chuvangin cham tlang hian hnuchhui thiam tak an nei tih leh pasal tha rem hre tak an nei tih chu a dawn thleng phak ta. Pasal tha chen hranga leh kap hranga te kha hemi ni hian an rang em bawk a ni. Pualawi ram fan pa Saipek ngaw lam fan tum an ni a, sakhan an zawh mial mial mai ni. Chutah kap hranga chuan ding datin a hnunga buang a rawn tlan chuan a su dawt mai a. Chu veleh rawn ri nghal furin buanga ban ding lamah chuan thalfang a bur ta chat mai. Kap hranga pawh hawi chhuak hman tawh lo an inbawh rawk mai. Thingbul phenah chuan an tawm nghal a. An hnunga tlangval dangte pawh thil awmzia chu hrilh an ngai bik lo. Thalfang chu rawn thlawh zawm leiin kap hrang a ngaihdan chu ni ta hauh lo mai le. Silai banin thalfang rawn thlawhna lam chu a rin kah ta. Buanga silai pawh ban sakin a tin leh nghal a. Mahse thalfang rawn thlawh chhuaktu chu hmu hman chuang lo. Chutih lai chuan pasaltha chen hranga te silai pawh puak ve a. Pasaltha Mankunga pawh a tal buai ta khawp mai. Kap hranga chuan buanga buaipui mawlh mawlh pah chuan, Lawmpa, an thil hman hi va mak ve le, a na em? tih pah chuan thalfang chu phawi mai an tum a. Mahse, a ngaihtuah chiang hman tlat, phawi loh zawk chu thain a hria. Buanga lah chuan, Kan awm vel an kap ang tih hlauhawm khawp mai, Lawmpa, Ka tha nia. Hei, siam ve tur a awm a ni. Hei, an thil ang hi siam ve tur a nih hi. Tiin a then sak sak mai a. Na lo chu ni lo tawp ang le. Kap hranga chuan, Engpawh ni se hnung lamah hian awm teh, fimkhur la. Tiin a silai chu sawh a. A sawh zawh chuan thingphen chung zelin Saipek puk chu pan a. Pasalṭha Chenhranga khan Kaphranga te silai puak a hriatin rang takin a hawi chhuak a, pasalṭha tlan chhe lai chu hmu hman a. Rohnuna chu rawn ding rem leh nghalin hmanhmawh takin silai chu puak ta a ni. Mahse pil hman tlat mai. Kaphranga'n puk a thlen chuan mei a lo la khu vat vat a. Hmelma lam erawh chu an lo insaseng vek tawh thung a, an hnu chu chianin Pasalṭha Chenhranga te pawh an rawn thleng ta. Han hawi kual vang vangin, Kaphrang i rin dan a dik tlat mai, ka lo kualpui nasa cheu a ni. Fimkhur leh zual kan ngai dawn a nih hi le. Khai, kha, Buanga, thalfang i dawng elaw? Lunglian Pasalṭha Mankung an tih chu nih dawn hi, an ti zui sup sup a. Thalfang hmawr lam chu uluk takin an tan sak ta. Buanga lah chu a thlan tla nen a hmel a hmuhnawm teh chiam lo. A lawmnu tial velin a hmuang tih hlauhawm tak a ni. Pasaltha Chenhranga chuan tlangval ho melh pah chuan, Khawi nge, hma kan hruai nge? Kaphrang, mi rawn thlawp la. Rohnun, nangin hnu dal ang che. Tih pah chuan hmelma hnu chu bih nghal a, an fimkhur ta khawp mai. Hmelma lam hian ṭan hmun rem zawk aṭangin an kap thei a ni tih an chiang a. Pasal ṭha tam tak chuan hetiang hunah hian hnun dal chawk a, a silai ngul chuan a hawina lam apiang tin chhuakin kap hranga pawh chuti tho chu a ni. Thinrimna chuan a chen chilh a. Kaphranga chuan an hmelma ten thal an hmang tlat mai chu a remhria ti khawp mai. Chu chu lo ngaihtuah thleng phak hauh lo mai a. Tunah chuan mual thum zet an kal ta. An hnuchhui lai chu an hloh ta tlat mai a. Heng hunah hian a ral ṭi telh telh tihna a ni si a. Han inthen darh leh chu thil tih mi ni si lo. Ruahmanna thar siam ngaiin an hre ta a. Ni lah chu hniam tial tial mai si nen, hmelma lamah hian hnuthup thiam tak an nei tih pawh chiang a. An hun engkim mai chu beih thut tawk thei reng an ni tih an inhria. Thim hma chuan an hnu zawn leh ngei an tum a ni. Reilote han dingin Pasalṭha Chenhranga chuan hma hruai a. Hnu chu bih kual nasa khawp mai. Hmun khat lai lei nemna laiah hnu chu hmu leh a. Chenhranga chu kunin an bih chiang dawn a. Chutih lai tak chuan thalfang a rawn thlawk leh ta. Silai puak chuan a chhunzawm nghal zat a. Pasaltha Chenhranga leh Kaphranga pawn bawk nghal rawp mai. Thura leh Sumliana chu hreh hmel zet hian an tlu ta. Buanga pawh a beng a peh phei vung mai ni. Rohnuna chu inring hmanin silai puah zawh veleh a silai chu kap puak ve nghal a. Ani pawh chuan a ṭhelh bik lo. Kap hranga leh pasal ṭha chen hranga silai pawh a puak rual ṭhawt mai. An hnungah sialmana silai pawh chu puak vein hmelma lam pawh an hek ve hawk mai a. Mahse, thalfang chu rawn thlawk chhuak leh ta fua fua mai le. Chu zet zawng sepui ruah tawrh ngawt chi ni lo. Tawmhimna chun zawn vat a ngai ta. Kaphranga ban puam pawh a inrin phei raih tawh mai a. Thingbul belh tur remchang chu hmu bik si lo. Leiah chuan samzia leh puan ven phelh phung khawpin a tawlh thla ta. Thalfang lah chuan a rawn um zui zel mai si nen. A lumna hnuah chuan a rawn bu chat chat mai ni. Rei vak lo hnuah chuan thalfang rawn thlawh chhuaktu chuan a hmu phak ta lo ania nge a rawn chhu zui ta lo va. A silai lah a lumna lamah chuan a thlauh daih mai si nen. Bawk phek chung chuan pasaltha Chenhranga chu an thlir a. Ani chuan silai lo lek chhuakin a kap nghal dawt mai a. Fuh chu nei a ni ngat mai. Chutah hmelma lam te chuan tawlh ta. An hek ve hawk ngei ang le. Pasaltha Chenhranga chuan, Kan ram bawh chhungah i rawn che ngam a maw? In lan ngam pawhin awm nang e. Ka la rawn chil chhuak dawn tho tho cheu a ni. Han ti kuk kukin chhanna erawh chu awm lo thung. Thalfang pawh rawn thlawk chhunzawm ta lo va. Chu veleh kap hranga chu ding chhuakin a puan a veng tha mawlh mawlh a. A silai chharin a thiante awmna lam chu pan ta. Buanga pawh a lo hawi thi sung mai. Rohnuna pawh eng ruai a ni bik lo. Amala thalfang a lo bur ve a. Pasaltha Chenhranga pawh hmai lei kai nuaih chung chuan a lo awm ve a. Heng hunah hi chuan a changtu zawk hi an che tha deuh zel zawng a ni. Pasaltha Chenhranga'n a naute pahnih ngawt mai chan ta chu a thinrim tak zet a. A naute ruang chuan enin, Sialman, khua han tlan la, keinin hmelma te kan um dawn a, Kaphranga nen hian a tawk viau a ni. Rohnuna ten kan thiante ruang hi lo awmpui se la. Kaphrang, i silai sawh la, i liam nghal teh ang. Sehchilh nak chung chuan a ti a. Chu zawng hnial mi ni lo. Sialmana pawh ding chhuak nghalin khaw lam panna khanah chuan rang takin a tlan ta. Kaphranga pawh chuan buanga silai chu sawhsak mial mial a. Lawmpa, lo thla phang suh aw. Hmelma lam hi kan han kai thlang e. Han tiin lawm vang ni hauh lo chuan an in nuih suk a. A rohnuna pawh a thir seh nuih hui tawh mai a. Thinrimna thinlung chu an pai ta vek bawk nen an rilru chu in hmu tlang khawp mai. Hmelma lam tlu zat chian tum chuan an pen chhuak a. Pasaltha Chenhranga chuan. Kaphrang thal ngul kuaitu kha kan melh hmasak deuh chu ngai nia. Kha, che reng lo phei la chu min kap fuh dawn a nih kha. Lo thlir ngun ang che. Han tiin thlir ngun dan tur a hria pawh chu ni chuang lo. Khatia pasaltha Mankunga te tlan ta kha an hnu chun thup thei tan a. Anmahni umtute chu lo lam bun an tum a ni. Pasalṭha Mankunga chuan tlangval ho chuan rem leiin Thangtawna pawh a inring hle tawh mai. Awmze nei taka inremin an lo chang ta. Chamtlang lam an hnu chhui a rawn pan mek tute chu an fimkhur khawp mai. Pasalṭha Mankunga'n a thalfang chu hum reng a, Thangtawna lah chuan silai tinsa chuan hmelma te chu lo bih bawk a. Aikunga leh Lalvunga te erawh chu hmalam pan chuan tlan zelin Aikunga hian Lalvunga chu hlau hle mai sia. Chutia Pasaltha Thangtawna te an inrin hle hnu chuan Chamtlang lam pawh an rawn thleng ve leh ta. An silai tipuakin mi pahnih lai an lo kap thlu a. Pasaltha Mankunga pawhin a thalfang thlawh chhuakin a awmhmun chu sawn zung zung a. A thal thlahna pawh a rem bik chiah lo. Duh thalin a kap chhuak thei bik lo na a, a che che sih hlawkah tiang deuh chuan a lo kap ve a ni. Kap hranga chu an tum leh chat a, mahse duh thal chuan a che thei bik si lo. A inphenna thing rawn per sawk chuan a mit a ti mim a, chuti ni lo se zawng a che na hle ta veng le. Chamtlang lam lah chu an huaisen viau mai si a, an ngenmu rawn thlawk chuan an tlangval te chu a deng ve ta. Pathum lai chuan mitthi khuan pan a, chumi hnu chuan rang taka insaseng leh nghalin tunah zawng Pasaltha Mankunga pawhin thalfang a nei mumal ta lo. Hmelma lam tihbuai nan an inthen dar a ngai ta tih hrethiam a, Dara leh Hrima chu tlanpuiin Chamtlang khaw lama panpui a. Pasaltha Thangtawna chuan Lalvunga leh Aikunga te tlanna lam chu a pan ve thung a, an thiante ruang pawh an hlawm hman ta lo a ni. Ni tlak dawn suar suar lai chuan hmelma lam ruang chu Pasaltha Chenhranga chuan han bih thuak thuakin an silai te erawh an thianten an khawm sak tih a hrethiam a. An hnu chu chhuiin Pasaltha Chenhranga leh Kaphranga chu hmanhmawh takin an tlan ta. Lalvunga te hnu zawk chu hmu hmasain an chhui a. Rawlui an pan tih an hmuh chuan inmelh ralin saza kham lam atangin khal an tum ta. Kaphranga chuan, Ka pachen hma kan hruai ange, tiin saza kham lam chu pan a. Kaphranga an ram bawh lo hre chiang viau mai chu Chenhranga chuan mak a ti tulh tulh mai. Mahse, eng han inzawhna hun chu awm si lo. Chak takin hma lam chun pan a. Heti hi chuan rawlui hnar kin a, thim hnuah hmelma lam chu an khalh hman ngei an ring a ni. Pasaltha Mankunga pawh thinrimna chuan a tuam mep mep mai a. Chamtlang Lal fanu man tuma kal an ni a, zan lama ruk chhuah ngei tumin khaw lam chu a panpui a ni. Hlawhchham ai chuan pial ral pan a duh zawk ngei ang le. Chamtlang hian pasal tha neih mang lo a rin teh reng nen an hnu chuan rawn hmu hma thei viau mai sia. Ngaihtuahna sen hnem chu ngai a ti ve kher mai. Tunah zawng khua pawh thim ta. Chenhranga leh Kaphranga te pawh saza khamah chuan an chuang chhuak tawh a. Rawlui hnar lengkir bulah chuan an thu vang mai a. Khua chu thim viau na a, zan lam ropuina arsi enna hnuaiah chuan chiang vak lo hian chen hranga chuan hnuai lam chu an thlir a. Kap hrang erawh chu a khaw hmu fiah viau mai thung. A mumanga hmuh thin pasal tha kha a hre chhuak rum rum a, an ngaihtuah chiang a. Ka nunna min chhansak a, a tih te khan ngaihtuah chhuakin mi nunna chhansak awm reng reng a hre si lo. Khawthar an kai kuma sava mak deuh mai. A hmuh than ni lo rualin laiking an lo chuk lai a, sava ho pera hnawh darh zawng kha a ni deuh mai a. Kha laiking chau tak kha hawn daih na a, a pemah saphai thau a hnawih hnu khan a ngaihsak zui ta lem lo. Chu zawng chu a thil tih that chu ni mai sia. Kha pasal tha lah kha a mumanga hmu awl lo va, puk a tui thu ruk awmna hrilhtu pawh kha a ni bawk a. A thusawi lah chu dik zel mai si nen. Kha pasal tha khan Dampui sapui kawl kha keimi nge sapui pangai tih a hre ngei ang le. Chutiang thil a ngaihtuah lai chuan Lengki rawn pan chu hmu ta. Chen Hranga pawh chuan an thawm chu a lo hre ve a, Kap Hranga chuan nghawk zavin an rawn hnai e, an ti sup a. Kap Hranga erawh chuan a lo hmu daih tawh a, engmah sawi duh lo a ni. Lalvunga rawn lang a hmuh chuan a sa zak mai nghe nghe a. Hmelma lam chu pathum chauh an rawn lang a, meichher tur chun puna an la chhingam bik lo ni maw? Chhit kai loh chuan an rawn pu a. Lengkir hnuaiah chuan chawlin, Rawlui lengkir hi tlak hlum theihna tawk vela sang a ni a, rawn lawn chhuak hmasa piang chu lo dah that hmak hmak mai an tum a ni. Hmelma lam chu an thu rei ta riau mai leh nghal. Lenglen hun chu ni tawh a. Chutih lai chuan Rawlui mawng lam atang hian Hmelma lam pasal tha chu a rawn lang ve leh a, a hnungah tlangval thenkhat chuan rawn zuiin an infin hnu chuan meichher a chun chi kai ta. An pasal tha chuan changel hnah sah tirin a theih ang ang chuan an hlia, lengkir helna chu an zawng tan ta. Pasal tha chen hranga chuan lo thlir vang vangin chhuk kah mai chu duh deuh a. A silai sawh a lo hnawh lo chu pawi a ti ngang mai. Muang chang chuan a hnawh leh ta. Chutih lai chuan meichher kengin an pasal tha chuan lengkir chu an bel chiang a. Muang chang chuan a rawn lawn tan ta. A hnungah chuan tlangval ho chun ding far mai a. Meichher lah pahnih chauh an nei nen midang pawh chun lawn ve tan ta. Chutah pasal tha chen hranga chuan kap hranga beng bulah chuan A lo lawn chhuak hmasa piang hi lo sah tur. An lal fapa kha kan man a ngai nia. A ti vawt raih mai. Kap hranga pawh bu nghat nghat a. An chahna hmun chuan a zir bawk a, an inring hle tawh mai. Pasal tha chen hranga pawh chuan a silai tungin milu lak chem zawk chu hum a. Meichher eng chuan a rawn chhun ta. Pasal tha Thangtawna chu a la rawn lawn chhuak rih lo na a. Hnung lama mite meichher chuan a en phak a ni. Rei vak lo hnuah chuan a rawn lawn chhuak a. Chutah leh chen hranga chuan a milu lak chem chuan vai fuaiin khawserh pasal tha Thangtawna meichher chu a ṭek chhawk a, a ri no chawk mai. Kap hranga pawh chuan a chem chu lo vai ve nghalin hmelma lam hruaitute pahnih chu An ban ril tluk dawp mai ni. Meichher chu leiah tla ṭek chuaiin hnung lama rawn lawn mek te chu an mang ang ta viau mai a. Eng thil nge thleng tih lah an la rawn hmu thei si lo. Han zuang thla ngawt dawn se a sang tawh bawk sia. An mang ang tak zet a ni. Rang tak chuan rawn lawn chhuah tumin a rawn chhuak hmasa piang mai chu an ri mial mial mai sia. Lalvunga pawh a tlan ngam si lo. Tawlh thei pawh a ni tawh lo. Kap Hranga leh Pasaltha Chen Hranga chuan an chem chu lo vai pawp pawpin hnung lama mite chu an rawn inring ve hman tlat mai a. Lengkir ko tlangah chuan an innawr tawn ta. Hmelma lam Lalvunga tiamin pathum an la ding a. Aikunga chuan a chem chu na taka vai pahin Lalvunga chu din hlia. Kap Hranga chu lo indangin thir a inkhak ṭek sawk a rual chuan an tawlh dun hawn hawn mai. Pasalṭha Chen Hranga lah chuan hmelma pakhat silai lo lawr chu manin a nawr nghek mai a. Lengkirah chuan a ṭe thla ta vawn vawn mai. A tawpah chuan ri thum dupin a reh zui hmak mai a. Aikung a rawn che chhuak leh chu inher hretin Kaphranga nen chuan an inveh ta. Chutih lai chuan Lalvunga pawh rawn che chhuak phutin Aikunga chu nam vakah Kaphranga bawh rawk mai. Chem lek hman a ni lo. Kaphranga chuan Aikunga dul zawnah chuan a lo vai hman a. An inpawm hman zuai naa invawn tanna a awm ta lo. Aikunga chu ṭe tuarin Kaphranga pawh liam ve ta. Meichher lei a tla enna chu a chau hle mai a. Pasalṭha Chenhranga chuan rang takin Khawserh Lalfapa chu a lo chum let tawp a. Rap bet zui nghalin Kaphranga te liamna lam chu a thlir thei bik lo. Ṭe tuar thawm leh ri deuh dup chu hria. Hrui fei tak chu a aksa. Chu chuan Lalvunga chu hnung khirin a phuar nghal a. Kaphranga chu an au na a, a aw thang khawk bak chu hriat tur a awm lo. Thinurna chuan a chen chilh hneh bawk a, Lalvunga chu dim lo khawp mai. A tum leh zawt thin a. A vo pung tina em em Lalvunga lah chu a hlauthawng bawk a, a zun fep a thlauh ta thawt thawt mai. Pasalṭha Chenhranga chuan Meichhera chuan tinung ṭhain Kaphranga te liamna lam chu thlir a tum a. Fimkhur tak chuan pen pheiin Meichhera engin a en chin chu a zim viau mai si a. Khamko tlang an dak chiah chu Kaphranga rawn lawn chho lai chu hmu a. A thinlung chu hlimna hian a khat a ni. Ngah nge maw ka koh che khan i ei mai loh le? Ka mang ang hman viau asin. Saw, sakhi tuai ka man a nia. Tih pah chuan hrui zam chuan fik hmawkin Kaphranga lamah chuan a hmawr chu thlak thla a. Ani chuan lo man chatin a pawt chho ta. Kaphranga pawh hrui rinchhan leh kham ko remchang laite manin a rawn lawn chhuak a, an thaw dun kawk kawk mai. Duh tawka boruak an him hnu chuan Kaphranga chuan ding nalin Lalvunga lam chu pan a. Tham thawh lawp pah chuan, Mi dawi zep pa, tih pah chuan hmai insi hian a melh a. A chal chuan a si ni ber mai e. Phuarhlawm kut han thlak chu dawi zep thlak a ti deuh si a. Chutah Pasaltha Chenhranga hnenah chuan, Ka pa chen, hmeichhe tur zawng ila, he mi lak tla lo pa hi ka hmachhawn teh ang. A phuarna i phel ila, A hmanraw duh han thlang teh se, a ti ta hmiah mai a. A thinrim chu la reh hauh lo a ni. Lalvunga hlauthawng lutuk lah chu a khawngaihthlak zawk a. Kaphranga hmuh khan a dek khirh zia engkim a lo hre tawh a. Aikunga nen khan lengkirah liam mai se a duh zawk a ni. Mahse khem deuh nuan chung chuan a rawn chhuak leh tlat mai si a. Pasalṭha Chenhranga pawh chu a thinrim ve hle tho mai. An mi thah tak te lu chu a lo la nghauh nghauh va. Chu zawng Lalvunga tan chuan hmuhnawm a ni hauh lo mai. Kaphranga hnenah chuan, Hei, kan mihring pa hi Khawserh Lalfapa kha niin ka hria. A ṭhiante lu hi kan ah tir dawn nia. Thu zawh fiah hmasak phawt ka duh e. Chumi hnu chuan i tih tin i ti dawn nia. Lal hnen kan thlen chuan kut thlak a harsa tawh ang, a lo ti ve a. Chutah zet zawng Lalvunga chu mit sulh mai. Ngaihdam a dil zui mawlh mawlh a. Kaphranga chuan meichher ral tep hmang chuan meichhem chu tumin a alh hlei thei lo va. Mauro te an chhem hmasain a khuk luih luih hnu chuan a chhem alh ta hram a. Mei enga pasaltha chen hranga leh kap hranga hmel an hmuh chu Sahel ei mi ni mai hian a hre tawh a. Chutah pasaltha chen hranga chuan Lalvunga hmaiah chuan an beng thlawrin a kut phuarna chu a phelh sak ta. Chutah a chem phek zawng chuan ri thlawrh khawpin a hnung zanga an hlap leh zet zawng a va ṭe ring teh reng em. Kaphranga chuan ngawi rengin a lo thlir a. Pasalṭha Chenhranga chuan a hma aina zawkin Lalvunga hnuah chuan an hem leh zawt a. Chemphek a inhem zawng an mi tham loh ten tih dan a ni ngat mai sia. A nat mai piah lamah a sen hian a sen tut tawh mai a. Thu zawh fiah tum pawn ang lo. A chhipah ṭhamin a mi lulak chem chu thla va. Chutan beng leh zet zawng Lalvunga pawh a ṭe peih ta meuh lo a ni e. Kaphranga chuan Pasalṭha Chenhranga hian a sawi sa hlum mai ang tih hlau deuh a. Ka pa chen thui zawt fiah dawn nge ni? Lo ti khavin Chenhranga chuan Lalvunga chu an ṭham tho leh a. Chutah han beng thu leh hnawkin a rawn hawi chhuak zet chu hetiang reng renga pasalṭha Chenhranga thinrim hi a la hmu ngai lo va. Kaphranga hnenah chuan, Kaphrang, he khawserh Lal fapa hi kan buaina bul a nih hi. Sekhum ngaw i pa sakah chuh tumtu leh kan mual sang khawrun tura fuih kualtu ni. Mitthi khua tirh mai hi ka duh a. Mahse nuam sa taka lu erawh chu ka phal lo. Sehchilh nak chuan a ti ta. Chutah zet chuan Kap Hranga pawh a ngawi ta rih a. Pasaltha Chen Hranga chuan mei engah han hnuk pheiin, Mi engzat nge rawn thawk chhuak cheu? Enge tin tum? Chang fak chuan an ti a. Lalvunga chu thaw hlawi hlawi mai. Kut a thlak leh mai ang tih chu hlauin khuh bawrh bawrh pah hian Lalfanu ruk chhuah kan tum a rawn ti ta. Pasaltha te pahnih chu an ngil nghal zat mai. A ai ring hian Pasaltha Chenhranga chuan, Engtin a ni Lalfanu sai ding i maw? tih pah chuan Lalvunga chu rek ta. Lalvunga chuan thei leh thei lo hian, Tunah, tunah chuan an ru chhuak tawh mai thei ni. An tih meuh chuan leh an buai ta viau mai. Hmanhmawh ngai tih an hrethiam a, thal hmanga lo kaptu kha an hmachhawn hauh lo tih an hre si a. Hmanhmawh tak chuan milu chu Lalvunga ah tirin meichher siam belin khaw lam khan hnai chun zawng ta. Lalvunga kut chu phuar sakin Pasaltha Chenhranga chuan a dawn thui hman khawp mai. Lalvunga hi hreawm thei ang ber a tihhlum chu duh mah se, Lalfanun lo man a nih hlauh chuan a tlan theihna tur a ni dawn tlat tih a chiang a. Khatiang pasaltha khan a tum tlat a nih chuan khawchhung chu lut theiin a ring a. Chuvangin khaw lam pan chuan hmanhmawh takin an kal ta. Lalvunga'n kal muan deuh pawh chuan a nawr nawk nawk tawh mai ni. Pasaltha Mankunga te tlan ta khan khua chu hnaih zel a, tunah chuan dai an awm ta. Chu zan chu khua durah a ruat tla tep mai a. Chu zawng misualte van neihna thlentu ni dawn tlat mai. Dara leh Hrima te chuan fuih sauh sauhin, Pasaltha kan ni a, a hlauhawm lai ber hi kan paltlang thei nih chuan kan hlawhtling a ni mai. Khawvar hmain khawchhung luh kan tum ang a, Zawlbuk luh hi har dawn a, ka hal ang a, tlangval ho chi ai chhungin Lal chhungkua te pawh hi an rawn tlan chhuah ngei ka ring a, tichuan an lal fanu chu ka lo bitum ang e. Zawlbuka kanah tlangval ho an chet chhuah hnuah in pahnihin khawhmawr hi in lo dep ve dawn nia. Chu chuan hmun hran hrana tlan darh tir dawn a, helai hmunah hian nilan hmain innghahkhawm tur a ni. Hei hi hre reng ula, in meilung in tih ṭek chuan in awmna lai an hre dawn a, chuvangin in hnuai biru laiah meilung ti ṭek ang cheu. An chi ai lai takin in tlan chhuak dawn nia, tiin Diro zial mum, a chhunga lung awm kang hma em em mai, zen tlem nena an siam chu a pe a. He thil hi uluk taka siam a ni a, ani chuan lian lutuk lo thalfanga ṭawn bet thung a. Zanlai ar khuang chu ngaithlain khawpui lah chu ri der der mai. Thli chu rawn thaw tan bawk a, mahse ruah chu tla mai bik lo. An chet chhuah harh zawngin ruaina ti buai ang tih chu hlau a. Muangchang leh fimkhur takin khawchhung lamah chuan an vak chho ta a ni. Pasaltha Mankunga hian awih then an ven ngun loh lai kal harsa deuh mai chu zinga hmu a, chulai hmun ni awma hriatah chuan a vah chhohpui ta a. Fimkhur taka awi an pelh hnu chuan thing an phen chho zel a. Chutih lai tak chuan cham tlang tlangval ho chu an rawn vei kual a, hnu thar a awm em tih chu an en a ni. Pasaltha Thangchhuana hian khawkhan tinah chuan vut a dah tir vek a, chu chu khawchhunga lut hriat theihna tur an ti a ni. Engmah an hmuh loh avangin meichher nen chuan an let leh ta. Chu veleh Pasaltha Mankunga leh a naute chu hmanhmawh takin an vak lut a. Pasaltha rawlrala che thang tak mai Mankunga hian zing lama khua lo bih tawhna chu a chhawr viau mai a. Khawthleng hi chiang takin a hria. Dara te pahnih chu veng mawng lam inhnuaiah chuan a tawm tir a. Amah chu fimkhur taka pen chhuakin thawm nei lo theiang berin Zawlbuk lam a pan a. Fur lai hi zawngin thawm dim a awl em a ni. A meilung a sahmim mipa dah chu han hum rauh rauhin hmanhmawh miah lo chuan lal in lam chu pan a. Thing hnuaiah chuan thuin a meilung chu ti ṭek ta chhak chhak a. Thalfang hmawra mi chu rawn mut ṭanin A chhem alh ta vat a. Chutah Zawlbuk chung main a ur ro na lai vel nia hriatah chuan a kap bur chat a. A fuh khawp mai. Reilo teah chuan Zawlbuk chung chu alh tan ta. Chu veleh Chamtlang tlangval te pawh harh chhuakin an ri ta chel chul mai le. Ṭhelh tum chuan ṭhenkhat an buai a. Chutih lai chuan Pasalṭha Mankunga pawh Lalin hnuaiah tawlh lutin Lalin chhung lamah pawh thawm a awm ṭak ṭak a. Tlangval ho thawm chu ṭha bawk a, ralven buk lama mite pawh chu eng emaw zat an rawn tlan let a. Fuh ruah tui nghal lai a ni a, rei tak a kang hman ta lo. A khu khian a khu ta luai luai mai a. Chutih lai chuan Daido lama in pahnih chu a rawn kang ve leh ta tlat mai. Tlangval ho chuan thil awmzian hrethiam ta. Zawlbuk chung leh veng hmawr in hi deh luih nge a ni tih an hria. Valupa pawh venhimna lam uluk tur chuan a au that that mai. Lal in lam chu an pan dawn ta. Pasaltha Mankunga chuan thingkhawn a ngheng ran mai a. Lal Chungliana leh Lalnu chu rawn chhuakin chu veleh rang takin Lal in chhung chu pan a. Sum hmunah chuan Saidingi nen intawkin a ka hupin rang tak chuan a hnuk a. A tha chak bawk a, an inchai rei lo. Thingkhawn phenah chuan a hnuk lut ta. A diar chuan a ka hnawhin a kut a phuar a. Zau hnai an tih lamah chuan zo takin a pu liam ta a ni. Thawm pawh nei meuh lo va. Chutih laiin Pasaltha Thangchhuana chuan thil kal dan chu a dik lo tlatin a hria. Chen hranga te lam turin tlangval eng emaw zat an chhuah lai ni nen khawhmawr lam pan mek lal chu au ding a. Chutih lai chuan tlangval ho chuan lo ṭhelh mekin tlangval ho te chu ko khawm a, an vut phul en tur chu ruatin lal in lam chu pan a. Lal in tualah chuan an ding khawm ṭhap mai. Meichher chu eng sup sup tawh a. Chutih lai chuan Lalnu chuan a fanu Saidingi chu a ko ta chiam mai le. Pasalṭha Thangchhuana pawh ding datin Lal upa a nia, hmalak dan tur sawi hun a ni ta. Lal fanu chu tlangval ho chuan an zawng tan ta. Chutih lai tak chuan tlangval thenkhat rawn tlanin khawchhung lama lut hniak an hmuh thu chuan rawn sawi a. Chu veleh Pasaltha Thangkhuma leh Val upa chuan remruatin meichher te siam belin khawchhung chuan chian ta. Lal pawh mang an hmel takin tuala meichher bulah chuan a ding a. Ka fanu kan hmu zo hauh lo a nia, tlangval tlawmngai te khan an zawng thuai thuai teh u. Lo ti ve lauh lauhin a mang ang tak zet a ni. Pasaltha Mankunga khan an rahna vut a hmuh khan haw lamah khaw lam hawi zawnga a hnung zawnga tawlh chhuak turin a chah thlap a ni. An hniak pawl ang ngei a, mahse khawchhung lut lam hniak vek ni se duh a ni. Tlangval ho chuan khawchhung in tin leh in hnuai te chu an dap a, Vanthanga pawh buai khawp mai. A u chu bo ta mai si a, hmelma ten an ru bo a nih ngat zawngin a chen a hle ang le. Upa ho pawh ding khawmin uluk takin tlangvalin khan an veng chung pawh a, an hmelma te an rawn lut thei tlat mai chu mak an ti deuh a. Upa Thangchhuana chu a rilru dam thei lo. Hniak an hmuhna lam chu a pan ta nge nge a. Ekhai, a va ngaihnawm thin mial mial vel e. A dawt leh bung a nghahhlelh awm leh hle tawh mai. Engpawh ni se, tun tum then atan chuan duh tawk phawt ang.